Mizoram Chalai Christian Paul Inkhawmpui Boisumli Pariatna chu lunglon mual lungleya February ni som pathum atanga ni som paruk sang ni som ni panga a ni anidona MTKP shwai tu ten thei tok cho in ma an la a an malak na te zotin an ma ni kum na hun kan nei lok dona ni Kading lama mi hi Reverend F. Zorin Kuma MTKP Secretary nilaya ni a zo na tlem te kan zo don che a engtika chain nge MTKP Inkhawmpui hi inlo Inbuatsaihna to mi she them MTKP Inkhawmpui sang ni le som ni le panga turata na kai Inbuatsaihna hi sang ni le som ni le pani MTKP role zo tang kha da in chan ti la kan social la panga chuti ro ro chuan a committee anga ngai to na kan sen chan kan thut khom tak hi chu January sang ni le som ni le pathum tang khan ngai do na kan seng chana ti chuan ni riat March la a kan committee khan aman mo thlak zual pui hi executive ina ngai to a chu kan theme song tur le logo turatan hin ngai to na kan seng chana chu abul kan chan dan chuni chanin sang ni som ni pani a man kan tum kha anya tiro kha kan ti theilawa ti chanin tuna kan Inkhawmpui lo tura hianin a ma a in tuna hianin enge danglamna tur soimei theina omim hi soidon chon soiteu tur omanga sang ni le som le pakua a Khawmpui nei khan nung bernita a chumi dot le chon sang ni le som ni le pani kha man le tur kha ni ma se covid 19 awang khan kan mang thei ta lo kha ni a ti chuan sang ni le som ni le pani kha mang thei don tai la MTKP hruai tu te pon Khawmpui a hian thil danglam ti hian lo tum to a roman de pon lo siam ani chung zong chu tun tuma hian mang vek thei lo mela ne a thei eng ma chen hi chu ti danglam oma ti chuan chin chhe thlak tak om chho dona kum danga chuan hun tep ter to taka ma kan la thina kumin a hian sang ni la som ni le panga turata na kan Inbuatsaihna bi ka hian thei topin committee pon ngai to na senga ma kan la a kan ti sha te po ma taka kan cha thlenga kan Inbuatsaihna a ma ni hi ti tur khopa ma kan cha thlenga kan hade sap thei to a chu mai chu ni loba kan theme song chungchanga po kan logo chungchanga po hian danglam hi omin bul kan chan din ka ria kan MTKP shwai tu ten thale zung sengin thei top an chwa a huna hianin GKP member atam thei ang ber kal tur khan kanin som hal ngota ti chuanin a phur om to in ka sia a thei top an chha na te ti thlon lo tur hanin GKP member zong te kan in som hal boka ti chuanin program tur hi kan in lo set fel to siam fel ani to sei mai theim jong te po chu program hi ma takati chu kan du'a chuti ruale ro chuan ma takati chuak tur hian malak na hi chan ma nga ya chutiang bok chuan kan thei top chuan kan chan ma a le chuan kan ti ngal deuh chara committee po voi thum a program committee chim poi kan thu to a chung program committee a thlir nuwa po chuan executive committee kan thlir non le bok ani ti chuan tuna hian tun October thachung hian ti chuak man turin ro man na kan siama voin hi ani nung ber ani a thon chua thei turin kan pei to a chuti ro le ro chuan voi le khata hian ti chuang hal huk hi kan ti tumdan ani lawa mimal a hreturang chi ten official a an don nuwa hian mi pui anol puya ria thei tur hian thon chua kan tumani chutiang chon ma kan lak awangin voi le khata ne kan thon chua ngal don lova a pe ero hi chu kan pe fel to ani zo na to ber tan chuanin chanvo nei tur te hi engtin nge inruat mun shang atangin inruat khom nge ni anga inshat khom cha helai mi rem in lo rat top mai MTKP hian ruwa man na dan le ti dan hi kan nei ve a ma te kha chuan bial zai pol te unit zai pol te po an lo zai to thina zai pol bi ka chuan ma se huneng mat lai tang khan BLTKP zai pol ti in BL chunga zai TKP member tam theyang ber antel theina turin ti in zai pol hi kan ruat chu tiang bok chuan comment apon zai pol bi khi chu ti le tum ani a nakum sang ni somni pa nga bi ka tan hian te chuan somna te po kan ti chua ka rohmana kan siamani te chuan chuta chuan biala lekha kan thona bialin an ron chang taka bial tam tak mai hin ron in huama rongbol tuan ron pe ni ti chuan chu zai pol bi ka ni sela ti chuan solo
le special numbers kan tiang chui te group jai kan tiang chui te duet te po nia chuan variety program a man turang chi skit drama kan tiang chui le khatiang ho te po kha rom hanna kan neya chung ho ro chu in charge kan in ruat fela chung kan in charge te chuan zoram nung le wa kan thalai te kan milar nei te ba ka chu tiang zonga a special ang akan nga yang ang tepo an lakhoma te chuan in charge ho chuan ron lakhoma chu program committee kan clear rea program committee in a clear vek no executive in kan an clear le ta a te chuan kan final ni mi zong athiam zong te a in pe zong te kan leng lawa kan program pon ada ibok lawa amaro chu kan thalai te jinga kan thiang ang chu tam thiang ber rong bola chanvo MTKP Inkhawmpui Sangni somni pangayan pek kan tumah chu tiang chuan program hian roman na kan siamani alam ko me GKP member atam thei ang ber na kon February asangni somni panga hianin mu thei ngei chu kanin be se i hun hlutak min pe ka wain kan lo me ke to lo me tuna kabula ding hi nula je lalrin tluangi MTKP treasurer nilai ni a tin MTKP Inkhawmpui Sangni somni panga hianin worship team convener ani boka chanin Inbuatsaihna an kalpui dan tlem azong kan zo don ani zai shwai turte hi engtin nge in thana bial khata changin mo phurna in perfect nge nia bial tina changin in thlang nge aratu turin subcommittee te inlo indinem engtin nge in kalpui dan MTKP Executive Committee chuanin Program Committee Inkhawmpui di pualatan hian adina chuta chuanin in charge sang te kanin siam ve a worship team in charge po siamani a chung worship team in charge te chuan he MTKP Inkhawmpui Sangni le somni le panga worship team tur te hi uluk takin athanga athandana chuanin zobok lama changin he lai lunglei khopui chung phei zong te shut zelin zotlang pastor bial thengin uluk takin ena athan chwa turte chunga chuanin athan chwa te hi bial le kawmna te unit GKP te po activity shanga mi in mang anni MT te zotin mi chang te zot kwalin an berona chuta chuanin mi chani tura an ngai te worship team in charge te hianin athang chuaka chungte chu MTKP Inkhawmpui Sangni le somni le panga program committee khanin hlang lut le in program committee chuanin MTKP executive pompui turin athena chuan MTKP executive chuanin uluk taka ngai to in du takin heng worship team te hi athang chuak ta ani micha than khom ani apur to sa in ka sha chuanin in mu khom te in ko khom te thil har sa ta ani atun la chuanin mi te hi kan buai to ta chuanin hlazir hun tur te le in ko khom hun tur te in mu khom hun tur shim kha engtin nge in ruwa man hlazir hun turte tiang hi chu in ruam man na hun hi ala che ala dewa amero chu avoi khatna tan worship team te kha kan han in mukhom ve a chuta chuanin kan du zong te kan kaldan turte khang in shia na hun te po kha kan han neya chuan assistant leader hi he worship team a hian ruatan ni a chungte kai shwai na hnuaya chuanin zai shwai te worship team te hianin hla anzir thin dona in ko khom te ro hi chu a har savia tura te po kan han ngai dewa amai ro chu pathian rin chanin pathianin hunrem chang te mun tha te min pe ang ti hi kan ringa a jing thei ang perin hla te po zir chau kan tum ani thei top chwa in malak na te kan lom ema kan ti top mai nge te chuanin pathianin in kal zel na tura te in hlazir na tura te shwain ompui che osela chuan i hun hlutak te min pe ka wangin kan lome ki po ka lome